putoma in bungsom thum pathum na atangin zalen na putoma chanchin chu kan chol ri lokanga zora le elizi te chanchin kan chhun zom le ri don ani zora elizi an fapa haris le jini tenufa mel makuta tanga an chhuwa hnu a quaker in pakhat an thlen tak thu an mel mahliam tuar tom lokar po an hroi chungchang kan tar lang to a tom lokar chu mi sual pasho sang na takani a mase tuna chuan a hliam na awanga a khosikin mutmuna arum maya in nei tu pitar dokeri chuan a enkol chuti lai chuan tom lokar chuan zora te chungchang angai tu a ama chu eng ang po in sual ma sela achunga lai nat na nei tu zora te zalen na tura tan pui du na anei ta a ama enkol tu dokeri chu angai tu na ashil ta ani a thei angarangin dil lama kal thwai sela atha ang kapi ania lom an kal thwai don nia tuna chuan engma poisak ka nei to lo thil om dan zong ka hril vek ang chakapi tuna mare ka kan ti kha longcholna a om to ang longcholna a po kan report vek to tak mo ni te meu mai ma se apoi ri love mi patan chuan apoi mo vak lova meichhia le no pangkha a boi thlak deuh dona a chan chu chol mun veng tu police ne na an pian zia le an mel mang te hriat lok tir vek ani to no pang le anu kha in che dang lam sela a tha ang chumin hnu chuan tom lokar chuan zora te zalen na tura arwa mandan thoro na pe boka aron angin zora te chung kwa le zini te nu fa chu a hran ve in an chuak don ani Canada ram chu an zalen na tur hmun ani anga chuta chuan boy nei dan a om ve lova churam an thlen chuan an zalen ngal don ani Canada rama kal tur chuan erim dil paltlang anga ya chu dil chu America le Canada ram ria ani chutakal tur chuan America ram longchol hmun paltlang atula boy tan bo chanchin hi he chol hmuna police ne na hian hriat tir ani deuh zia thin chu wangin zora te chu in cheidang laman trula zora chu putar angin elizi chu mipa angin naria chu meichheno pang angin in tidang lam vek don ani anjenga chuan in nei tu pismiti po akal ve bokang zora chuan mi pasil fen in bela dar thalanga in en kwalvel mek anupui elizi chu en chungin anzalen te to dan te chu angai to wang maya elizi chuan dar thalanga in en pa in asam chu a uiril hle a asam tan mai tur chu hum khomin a tha em zora han ente elizi chuan mipa anga asama me hnu chuan a pasal lam hoin enge a anzora heti hi chuan mi pano pang hmel thatak kani mai lo mo englai po in i thasa rengalom engti ang po in encheila imoi zelang chu engti ziange zora i vahlim lo ve ingoi hle le ngala an soidan chuan tu na tangadar kar somhni pali aral chuan Canada kan thleng to don ani lom ni kan zalen don trep to alom ti in elizi chuan apasal ngui deuh takma a thingthi in a zota jor sa chuan elizi chu alama potnai pa in o elizi nun top kan hnai tela kan zalen nan ra bi hnung ber chau kan mabak to a heti huna hian min man le tamai sela ke chu mi hring khovela hian ka cheng zom to lo mayang ati a lau mata che zora pathian in min tran pui nge yang karil ruwa pathian in min chan chuak donin ka hretlat ani ilo makmeu mai elezi hun kha le chen ri theina kan tuar to a chhuwa ve po a hun to alom kan chhuwa ngei po arin ome elezi chu a pasal tong ngai thapa chuan alung cheta a amit tui a parol treu maya ma se amit menga chuan be seina eng alo lang chhuaka ke chu kan chhuwa nge yang ti hi coloring tlat i soi chu ka ringalom elizi khaile tho to ro le tolai le re lo thleng mayang zora chu adinga anupui chu akai thowa chu mi hnu chuan taktakalom elizi hetia I in chei po hian inal thowa hetiang tuka inal hi voi khatma kala hungai lo ti in anupui fakna thu a soi ta thunga chu ti lai chuan pismiti chu haria kain alo luta haria chu mei cheno pang angin an cheya ama da yatangin in nei tu nula pismiti le haria chu in polnel turin an omtlan tir deuh chota ti chuan kalkonga anni nu pa chu haria nen engma in kong ka ina omlo angin an kalanga pismiti chu hariani angin haria nen an kaltlang thong don ani keimani wangin boina lian tak in tok lawang ti la asoi thei si lawa zora chuan pismit ne na chuan asoya
apoi hleinem ma se in chanchin hian longchol hmuna thleng to ti kan hria a mipa pakhat meiche pakhat naupang pakhat zonga man tur ti ati an ni a chuti lai chuan sakor tolai lir lo thleng ta an chung kwa chu zora ti thla turin an local khoma reilo te a sakor tolai lir chu longchol na hmun lampanin an khal liam ta a long chung an lu chuan mi pahnih hi longkai lona lon ve chia hi an hmu a elizi chuan pismiti kyang a hnai pheia zora chuan an bungrua te a rem fel vela keipo longkai lon hmor atang hian alo lona piang kalo enzela tunang hi ani chuan he longa hian an tel lo ti chu achiang ani ti in longziak tu chuan asirami chu a hrila zora chuan bungro rem vel pa chuan a hre phaka a chet vel pa in angai thlangun hle a longziak tu ne na in bia chu boy man tu ma ka ani zora chuan a hre chiang em a chu wangin a beng khon ngun le zwala mipa jok chuan mingo thi sen tlem akaya akuta po chin chia na pakhata om ma ka chuan ati a long ticket a leilai chuan zora kut chu atim dewa a leizo chuan engma hrelo ang hne in akalta a chuti lai chuan dar a lo ri a chu longa tanga chuak tur te hriat tirna ani zora chuan longkai lona ma ka chuak lai a hmu awangin a thlamawng rel ruta hle a long chu a chuak ta ruaya chu mini chu khongai na le mal som na fam kim na ni ani eri dil porui mai ni zungin a chhun en su ta chuan tuifin riat chu a in chok hlupa vaukam lama tanga thifim lo tle chuan a chem hiaw reng boka longpui chuan america khumola hlattel tela canada vaukam a hnai deuh thunga zora le elizi chu kut an insuya zora om chu a phude depa a kut jung tang khur der po a hriat thei elizi po engtin nge a om ti asuang to thei maya reilo te a longpui chu canada vaukama longchol hmuna ading taro maya nupa le an fapa te chu loma wangin mitui ta chungin anin pom ta vong loma kismiti chuan zora te chung kwa chu christian missionary pakhat ne na ashwaya tundin hmuna chuan kudruak mai an ni a poisa an nei lawa na an nei bok lawa chen na tur hmun an nei heklo eitur an nei bok si lo he khovela hian an ma ani ta engma a om lo ani ma se chu mi zan chuan an lom lu tu ka wangin zan khwa in an mu thei mi alo bung som thum palina ne na pasal thatan chuan thina thuwa engma hlau le khurna tur om lo putoma chuan ni danga po apuli griadi riam le ngai sak atwar zui zela chutianga ngai saka tora piang in putoma chuan atan ni hnung anai ta emni o ati mai thin nima sela chutianga ni hnung atan chuan atla phang hau lo atan pathian hne na cholna hun hnai ta a ruat maya tundin huna chuan ani chuan likriati du da le ngai sakna chu eng ang po ni se tuar chhuak zo tura a in ngai me to a putoma chu apem le hliam po adam ma in likria chuan lahmuna hna thok turin a tir luya nial mi alovina kalmaya na thona hmuna le lo sul ho te hian a ha in a chaw thei hle maya chuti chung chuan a bible chiar chu a thei ngai mi alo chung hun chung ta chuan ophelin pisel bi in he na lekha a thon sakte kha angai to chhuak thina lekha an hu chuan ama chan chuak tura an local abe seya ma se chantu tur tu ma an lo lang si lo pathiana in nga ngot po hi a thon emni te ati hala lai khat chu lo sul an ho fel vek to a putoma chu ni dangang bokin thukbula a thu a bible chiar turin a in po cha meka a ipte a bible chu a phora reilo te in ngai to pa in bible chu a khung le a chuti lai chuan nuiri a hria a hanwan vada ka ama a ligria alo ding rang maya engti ziange I bible po chu arin chan tlak to na nge to ma chu angoi renga ilulul e malom ka leilai che khan mi thatak ini karinga dik takin heng kumbo fate aya din hun that chang mai thei nuam taka om mai thei reng si engma lo om je nei hlei lo iti kwal vela khaile ire khabuken kha thuka khan halda iro le I pathian chu enga ma aman thei chuang hlei nem pathian ibiak ai chuan kei himin biala itan a thajok dayang chutianga ti chu pathian in adu lo kapu I pathian chuan engtin nge atran pui thei che le pathian a om chu lo ni tang sela enga tinge nang hi ka kut chung thleng lo tura ati mai lo cheni
sa khwa ti hian atak taka chuan engma ati thei hlei nem ka hre chiang khop mai keimin belbul hi a thadai zawk atak tak thlen tir thei tu chu ke chau hi kani ani lo kapu pathian chuan min tranpui emaw tranpui lo emaw ama chu ka zuianga ka betur ani ato thlangin pathian chu ka ring tlat dawn ani kapu mi choipa I cholu tuk likria chuan chila chhaka a pet zui ngala apoi lo ve iring kha kala her tliak vek dawn ania atia a chhuak ta ngala likria chhuah ma chuan putoma chu thuksira a oma mei al chu a en renga ngai tu ana le be seina mo mal po anei to lova aril ru atnual hle a angai tu ana a po engma mu in a in hre to lo hiala reife nu a chuan amit thla a pathian hmel alo langa thisen far zoi zoi an tha pathian dan chu a mu ani ti chuan pathiana a in ngat le ta ani chu hmuna chuan putoma chu engchen nge atluk po a hrilova alo har chhuah chuan thuk mai chu alo mit thiap to a atak sapumin dain atlak ho veka ama aril rutnuala achak lo na te chu abo vek to ril tram na te vot ti na te beidon na le chaklo na te chu thei ngilin lomin alo phur thar le ta ani dik takin hring nun toy te are thei na hi chu reilo te ani a boina zong zong top na van ram chu malam hnai te a hian a om si a ti chuan alungai thaphan le hlo na te chu abo ta veka atu ka hna tho na hmuna avakal chuan a hoi her le a hmelam dan te chu adang lam zo veka ta tho na kwai sen na te a hmela alang chuak an za chuan chu hmel chu an hu thawa nat na le boina engma tuar mi alo ni om takin alang ta ani hei sambov toma dan hi ka hrethiam ho lo mai ka kut tuar a ril ruhnol deuh le hreom ti om taka a om na ala rei lo te lul nen tuna dan hi to khir tak kania ti ni om takin alang le tatlat ani tan bo te hi alo tum ru renga ni mai lo mo ti in sambov chuan arin dan soya han chin sela kan enang chu ani lo mi sambov te me umai ha sambov chuan aswang to na chu rim puin zat takin an ri hok hok pu a hi dum le diakara kan ui hian an han u manga anei za thlak te ang chu kapu khanu moli tlan chhuah tuma ui nen kan han te kha kanui ro pui te ania niring ro kapu he mi chungchang hi chu kan kuta da mai ro chu min hu chuan ligria sakor chungchuangin akal chhuak ta a zan re a ho a huan chhunga lu rualin in hnung lama boi ho in sei an dikril ru in chulam chu apan ngala awan hnai chuan zairi a hria a churi chuni danga a hria thin ang lo takin hlim tak maya zairi ani toma o ani ti po a hringal maya toma hla sak chu pathian fakna hla ani ti po a hrebok chu wang chuan sakor chu toma lama a khal pheya talfiak avilika hei pu a enge I aulung lunga muthuna ni to hi ishena nge kalla vamuro shok pa in thu apezuya ole kapu toma chu athova akal ta ngala mase ligria chu alalung oi theilova sakor chuan toma chu a zuya a kokia avavua a toma chu engma tilo ang mai na dinga ligria chuan avuakin song sulot na anei lo zia chu a hringal maya chutian na taka avochung po a putoma engma tilo ang maya atwar thei chuan athina ti urzol sawa chuta toma ne na anin kara pathian lo tlazepa chan him ni in a ring boka pathian chu an chia alo ngala adik takin toma chu khongai le leinat nanga ani a abik takin adin hun an puite chunga ani zual a an puite dam lo kan ataima em a thinlung na te a hnemin ril rumang ang te a fui thin tranpui ngai te a tranpui hre lova ama ero chuan mi te tranpui turin asom ngai lo ti chuan a topa chuan putoma chuan a an puite zong zong za le ngai nat alo hlota a tam takin bible thu le krista chanchin a soi thin te chu an lo ngai sakta ani pathian ringa biak du na an lo nei ta hlom boka ma se likria chuan a boi te chu engsa khwa ma biak a phalo chu min hu chuan zan khat chu toma amu to a amu hil trep ti in thoma hrita a athova thomai thla in pona achhuaka zandar khat le dar ni inkar vel ani a thaeng hnuaya are vung maya putoma chuan thaeng hnuaya kasi email a muthuta kapalo kallok te hril tur chikane ye kasi chuan kong domadingin putoma chu akova enge ni ta le putoma chuan hlau thong taka zot pa in kasi chu a hnaya
ani chuan kapa he nun atang hian I chuak du em ati a pathian rem ti na in a khuna chuan kan la chuak ang chu o kapa zan ina nge I chuak don alom local te putoma chu ading ngoi renga local ro kapa min ron zui ro kasi chuan putoma chu a en kalmaya o thop deuh sak thiana bia a amu hil to kapa brandi ka intir trawa amu tuilutuk ti tir chu ka du hau lo ma se a theingang lo ani local ro kumchar lam cha bi a in kal lo ta chuan sei pui po ka chhop sa diama kongka po ka hongsa bok kong po ka ko muang che ka ban tha hi a chak wak lova nilo sela chu keima nge in ka that tur hi ani a tuna chuan nangma zokin ti hlum ro le tu tiang ka ti theilo voisom po piang no nila ka ti lowang ka si mase heta omjong jong tere theina tin reng hingai to ve bok tura lom heng thun na hrui hi kan phel ani don sin ti chuan du na antla nanga heti takare thei ai chuan na thazok tai don alom ani theilo nu te thil sual ti in thatna a thlen thei ngai lo a tha e ani le keiman ka that mayang o nu te putoma chu kasi I ma chuan a dinga ani ngai lo mi nun hetia ti chiat ngot te chu adik lowang hetia iti te chuan meidi la ita dona sin ril ru phur hlut lain anti mai ngai lo kan do sham anga pathian min rel fel sakhuna chu kan ngak mai tur ani kan ngak ri angamo kalu zong hai khople ka thin lung ke zo deuh tho khopin ka ngak to ani hian in angin nge min ngai sak to a min ti er thei zatam po diriam takin angai sak to engma ka ngai to thei to lo kan zawaya ai o in ka that don ani atia panatuma putoma chuan alo man beta ani theilo nu te kan pathian chu mel ma te nan huala an ngai sa a an tha pu inangai dama pathian chu a mel ma te ta na thisen hiala farasin keini pu in pathian om dan chu kan zer tur ani chu tiang chuan mel ma chu kan hniang mel malaka hne na kan chang don ani engmo isoi kapa pathian chuan mel ma a hmangai ATM ni chu hne na ani nu mam kasi chuan tong lovin toma chu a en wanga nakin dewa chuan ka hril to che kha kapa karil ruwa hian suala lut to a ka tong trai thei hek lo ani ni te se ka ti to mai ka fa te min hral saka tangin pathian biak le tong trai hi ka ti to ngai lo isoi khadik po adik renga ma se ka hmangai theilo ka huwa an chia ka lo ang chu ani mai awa han boi thlak tak em ole I tong trai lo po in ka lo tong trai sak don chenia ente pathian chu hnaila pathian chuan re thei te traple room thom chu thamon na ape don ani kasi chu ameng kun lapa chelo chang lovina ding renga ami ta tangin mitui alo far chuak zoya putoma chuan kasi chu rei to ka en nu in ente nu te heta tanga in tlan chhuwa don chuan Emily ni hi hroi ve ang chu arang thei ang bera tlan chuak turin in po cha phot mai ro u chutia tlan chhuwa chu kong a omwak lo ato pathan mol thlen mai kan hnai jok han tlan na tur kong la hi a ol sam lo khopa kong tluanin dum le diak vek ani a chuta chuan ru le ole a khat tlata ma se heta la ngai na a si lo han tlan te rengila uinen min nge yanga dum kara kan thi tho emo ani si a toma chuan rei tok angai thak veng nu a chuan pathian chuan a chia lo te tam tak a chandam to a ke chuan tun thlangin pathian chu omin karinga chu wangin amana tan puin a chan him nge yang che uti po karing han tum chin phot mai te uk kasi kein in him na turin kalo tong trai sak don che u ania kan tum chinange o putom ni e pathian in aveng ze ang che u